Zana chuan hotel pakhata dokan nel takil chuan Madam Lin chu a thu le ran to a azam em chu inthunun tum viang ma se ati hlei thei meu lo revak lawa yan po lo thlengin anin chi baya akut von te chu nuama ti hle yan chuan chairman jau ti lawa yan tia kau ve mai turin a shila Madam Lin chu alom hle a ama po Madam Lin ti lawa anti Lin tia kau ve mai turin a shil ve bok ai tu du zonga shat lawa wanga alo la cha lo thu soi le in waiter kau zui nga la yan chu cha masatura ti in yan ro in alo kyan ve boka mase polai taka in chang tonin an ei dun ta ve ve a chuta pineapple rice an du thu an ron soi rual che a makan ti dun hle bok Madam Lin chuan chulai muna an siam chu tui takani thu soin ei tu ra du ve ho thil dang chu a order sak zuya chung hawa soi lai chuan yan chuan makti mel takin alo mela a soi zo chuan yan chuan a thil tui ti ber an ni thu soin thil thleng chu makati hle a Madam Lin po chuti thau ma se an rom em si Madam Lin chuan thil pek tur anei thu soin le khatel fel fai tak le na reu tak hiron phorin yan chu a pe zuya yan chuan thil pek let lam ngai ati lem lo wangin Madam Lin chuan thil to takani lo thu a shil ta ka chuan a la ve sham a thil don chu a en zuya no panglem jak sang alo ni Madam Lin bok chuan tian kong an welfare center mit le lamdel to in azia sakani thu soin jaumeng nen po in hnai takan ni thu le lemsia ka chen khatlai te po chu alo kal nun ber chu ma jaumeng ti pu ni thu chu alo soi wata yan po chuan en wangin amoi zia soin tian kong ne na lom thu shil saktur chuan ngen zui bok Madam Lin bok chuan jaumeng laka zo na chu aron siam chale a jang je yan azon dan te le angai to dan te a china sha empty te chu azota yan chuan le kha nu chia thu le rewak lo hun thol ama mo wanga ni thu chu alo soya Madam Lin chuan a omna te azotin a himem ti te azota yan chuan a him thu le mi in chata ka an en kol thu soin Madam Lin po chu a thoveng hwaya jaumeng chuan ngai sak tu tam taka nei thu soin yan po chuan a ngai sak viawa ni lom ni ti in zo zui yan chuan tlang tak hian engtia jaumeng chu ma chon tur nge ti a sha thiam lo thu le anin kara chuan thil tam taka thlenga thon thu sei taka ni thu a soya Madam Lin chuan in hung taka yanan a shil ngam chu lom taka lo dong songin mi in hnai tak te chau anin tina thei ti a shelin jaumeng chu mi fel le zai dam tak nungchang thataka ni thu te chu a soi ve zui luam bok jangje poron langin a motor chunga thu in zan thim to chuan jaumeng chu biak tumin a phone chu a dai le china ma se atlang thei chuang lo jaumeng chu angai to em ma thil dang engma angai to thei lo ni ber jaumeng te omna lama po apuina awanga lom thu soinan ali chuan zanje abwa sai saka uncle fang le ali te nu fa te nen hlim ve em in an oma Uncle Fang le Ali te in ngai sak ton taka mu te chuan jaumeng chuan nuama ti ve em bok a hnu dewa Ali chuan jaumeng chu belpa anayem ti azot le ta topa Uncle Fang chuan lo ngok zawin jaumeng pu a omanom lo mel le ngal thil dang an soi zoi ta thwai nangin jaumeng ero aril ro hlim thei to lawa apar to thu le te kwal lo ka du thu soin a thau chuak zoi ta ngal Ali chuan jaumeng kal chuak ta chu enin fel le tlang takani china a changin a hlim lo le thu ta tinwa no in Uncle Fang chu jaumeng chu kom chiang deu turin a cha a Uncle Fang ro in atum to thu soin ma se ama kong chu ama a azon mu mai angai thu chu alo shil Ali chuan engemo ato pal lawin hanjing chu jaumeng bulakal tur chuan atir zui jaumeng chu tuipui kamalung pakhata chuan thu in a phone chu a ona a thian ten an lo biak tumna te chu mu in ma se kol bek po chu atum chuang lo hanjing chu lo kal ve in jaumeng chuan alo chel wata ti dunin jaumeng chuan mi ngai takana yem ti chu azota hanjing po chuan apa ngai thu lo soin ma se a soi chwa chuan anwa thin rim chin wangin aruka angai chin thu chu a soi tarewa jaumeng po chuan mi ngai tak anei ve thu soin alung chu a len mel viau bok
Jiang je Jiao Meng lo biak tum reng po chuan a phone online chu a run nang fu ta hlawa Jiao Meng nen chuan anin be thei ta a in thiam lo thu te soi mol molin a omna hmun te a zota Jiao Meng chuan pa ngai takin a ngai tu om lo thu le ama a hun mana duri thu chu a lo soya reipo anin biak ma chuan a da zui le Jiang je chuan ko le ma se atlang thei to lawa rang takin Jiang je chu an ina changin a chhuaka yan te ina kalin yan le lingji a tu board meeting ata na inbox saina thatak nei tuma na le tho tuma run ho in Jiang je ran mu chuan makan ti hle Jiang je chu yan bula kalwatin Jiao Meng abyak po thei thu le a omna ala shil du lo thu soin ma se abul vela tho ma chuan tuipui bula a om ni nge ya sha thu te chu asoya chutiang hun vela chuan an lai chin nai oman na yem ti chu azot molmol yan chuan shiat amamo lo lo ti in Jiao Meng omna chu a shiat thu a lo shila Jiang je chuan a shiat na rei to ti she thiam ngalin a thin rim hle ngai tu em a omlai zong po in a shil du lawa yan chu thin lung nei ve lo ang hialin angai lingji chu lo in rol vatin atuk lama board meeting tura in bo sai ngai nen Chairman Zhao chu a boy to don ti aron soya Jiang je chuan a poisa te a yin Jiao Ming chu a hlulo zo kem ni ti zo tin yan chuan Shanghai le a project chau angai to thu in lo chang maka Jiang je chu sister hwa ne na chuan hotel to tur shilin inchung lampan chuan an kal ngal bok lingji chuan ngei om takin Jiang je chu anui kher boka an kal san nu chuan thin rim takin a chhuak zui ngal yan le lingji te chu yan office a chuan na thok mol molin lingji chuan yan na thok chu alo thlir le wang china a du tak zeti chu alang reng bok yan chutna hnung lama boxing golf tla reng chu mu in avachara champion lai ming sign ngai mai chu tia mumal lo taka ada na chan chu zo tin yan la chuan champion line sign po ni se boxing golf thawalom ti in lo chang thunga lingji hoi kwal chuan banga nal taka intar boxing golf tho pahni chu muzui le in champion sai ne na in kol danin an lo zia chu a she thiam zui maya a chana zot bok yan chuan a soi boxing golf chu en wangin ata na mi poimo berin a pe thu chu a soi zui supa lingji chuan yan chu ama ang lo da riau hian a sha thu soi chuakin yan chu a in siam tha zui va thung lingji chuan in thu breng atu mem ni ti zo tin yan chuan a in thu pem ni ti in lo changa lingji chuan mi chen kha chu pon lama khautak anga lang nem na lai nei ve tatan oma ama ang che an ni thu so yin Jiao Ming a en dana te po a ti tel deuh kher yan chuan an tho lai khoi pa chuan atan a special shan bik lo thu lo so yin lingji chuan ani le ama nen chuan ang khati nem ni a en ti chu alo zot le a andang lam thu in yan chuan alo chang le takhau thung lingji chuan adikang ti in Jiao Ming mel chat le ngil nei na te ril ru chat na te chu so yin ama in Jiao Ming ang chuan a chatok ve lo em ni ti in yan chu azot le saka lingji chuan pe hel to lem lo chuan yan ne na hun cha pe ve turin adil ta mi a ma se ya ne ro in nalam chau lo soi puin a chang du lem lo lingji po chuan a nar dan chu she thiamin akal son zuya ma se be do ne ro atum mel vak lo atuk lama an nakal turia nan samchonin alang fresh zo kang ti ya ashil te chuan alom ma alaka be se na ane na sa sau thunga Shanghai lama po board meeting po an nei tange ya yan chuan ne so taka presentation chu pe in stadium sakna tur chu arwa man na a thathokhat le a board member ho po chu an lung oi tlang ta meeting an zo chuan building chung lama vice president Jiang chuan lingji chu kawin in biak na an nei fa le a ya nan khatyang khopa tha arwa man na siam thei chu abe sei lo lam dai ni thu soin tu na chang chuan engkim a hne na report le zol to turin a shila lingji chuan nuam a ti cha lo nangin a hnyal thei der si lo Shanghai company kota yan chu jagwa ngan alo ngak reng to a arun chukha chu motora lu suin yan chuan jagwa hne na chuan Jiao Ming a mudu thu le longchol mun lama shwai turin a shila jagwang po alo lom ve hle and island lama po Jiao Ming chu in ngai to muk mel tak hian tuipui kama tuidai pa akalin khodang hoi lo lek chuan a in ngai to na sa hle a
ada chwata ka ero ahmalama ian alam panalo kalve renga mu chuan ding deuh datin makati hle a ma se hlimna in thak watin ian lam chu apan zoi le a ian po in alama ron pan ve zel anin hnai chil chep tia chuan jawmeng chuan thil she chuak zuin athalak li kaute mipuin an hwa zoi dante graduation ceremony ahman theilo chante ana hiala changa bana reporter ralin anti boydan zongzong te churun langzu zutin anui mel chu abau zuya yan surang takin atlan san zui yan pun ahminga kawina zui ve thwaya Uncle Fang in ron langin, Zhao Ming lut mek chu yan chuan a ron zui luta, a ruala ho turin a som. Zhao Ming iro in a lau du lau na sa le thunga. Yanan a bibaw reng thai don lau ti a shil po chuan a du chuang der lau. Chutia anin nyal boy lai chuan thom ron omin, a li tenu fa an ron lang zuya. Zhao Ming po chuan pa ngay taka lau chon vatin, han jing chuan, ho san lau tura ngenin a lau kwa thuay boka. Zhao Ming chuan akal don lau thu le in fiam pui tu ra a reng don thu shilin yan chu a lau thin rim hmel hle ali chuan yan chu tunge ani zotin Zhao Ming chuan a lau chang thwaya Uncle Fang atangin ali chuan a chan chin a lau sha to thu soi ve bokin Zhao Ming chu tuipui lama thlit le thu le ho tuma a sha ta wanga tuna chuan hun cha ani lau thu shil tuma lau kalan ni a long service ho po engma a to lau thu soin yan chuan alo beng khon hle a news en ngal vatin thile tur thu le atuk lama po roala sur chun som tur thu te lau pawng dum dumin a thei ang a nga mi pui te po lau in sa seng turin thu chwa an lau siam der to Uncle Fang po atuk lama alo ho thei chau tur thu a li chuan a soi boka Ali te ho nu chuan yan chu Uncle Fang room lama Zhao Ming chuan shwain a blanket sin tur te phor chwa sakin yan chu Uncle Fang an chung kwa ang chi a en thu le naktu ka akal ma a mutura shilin yan chuan a rolin ho ve do nem ti alo zot wata Zhao Ming ro in alo pe hel ve thung akal tur chu yan chuan lo dang le in alaka ro re na dik lo taka omni in anga yem ni ti a zotin Zhao Ming chuan chutiang ani lo lo ti ve ma se yan chuan engwanga shilmia lo kal san nge ani ti zotin thalak te po a pos ani a ringem ni ti in engwanga ringmia lo nge ani ti chu a zota Zhao Ming chu thin rim ve phatin engma a sha lo thu le shiat po adu lo thu soin nani wa chuan tu po in thalak kha an mu ti le nu le patam tak te pon an fa te a hnai an phal to lo thu te thil chalo lama an ril ru shwai tu ani ang ti an hlau wanga ni thu te soin ama chu twar tu ve thawani ti an ngai ven lo thu te soin a ril ru chu an na hle a ya nero in abi bawa wang ringot chuan engkim a fel thein a ringem ni ti lo zotin Zhao Ming chuan abi baw chan chu akir le to don lo ti na ani lo ti in aman hadam na hun amamo wang chawani thu in lo changa yan chuan boina aneya piangin abi baw chin thu le nakina thil dang thleng le ta se tu ma shilowin akal baw le do nem ni ti lo zotin Zhao chung kwa le ama po chu akal san le mai do nem ni ti in anu chungchang po chu azota Zhao Ming chuan anu chan chin chu lo zot le thwain yan chuan kabulai phot chuan inu chu a tha em ang ti lo changin Zhao Ming chu a in ngai to suya yan bok chuan chatak le dam deuh zok hian kalbo ringot chu boina chin fel na ani lo ti a shilin heng zong ba ka hian sheng hei company ming thatna a po an pahnia an poimo dante mi te ang ngota thei an ni lo ba ka no pang chia an ni to lo anga thil ti tur le ti lo tur po isya ang ti in lo ngai to sui tur chuan a shila Zhao Ming po chuan thatta ka a shil fia nu chuan bunga tin a chwa san ve ta ngal bar pakhat ron langin a chunga chuan lingji le jiangje te chuan zu in dunin lingji chuan an project ti turin amamo berlaya Zhao Ming apan taka chuan engtiang che in nge yan tan Zhao Ming a hlu chu a sha thiam to thu a soi nuan no a jiangje chuan ilungai na te chu zuwa in hemi tumem ni ti in alo wang ve boka ma se yan hnai tur chuan fui adu thu soin lingji chuan adu tak laka chance anei ve thei pha don wanga ni ti alo man thiam maya Zhao Ming tan chuan akyanga dingin veng tu ang mai ani thu te asoya
Jang je po chuan angai dan soin mei chia te chu a ma chuan ang khat veka angai chin thu le thunun kwal mai theya angai chin thu te soin ma se mei che chen khate ro ien zong ringot po a alaka thuk taka tuiral ngal theina le engki ma luan yam ngal theina an nei thung ti soin jaw minga soina ani bera yana du chan zot ve in ningji chuan a in thunun theile ana tho dan te a smart ti te chu soinial nualin ma se a chan taka ro a shat bik lo thu chu alo soi ta thunga a sha zong chu step in hlat lo taka omni se ma se khovel shan hlak ni si chau chu ani jang je chuan an chung ko chunga thil thleng kha omlo ni se chuan hetiang em ani lawang ti in a ril ru zong po na a sen lo tur thu chu alo soi ve buka lingji chuan a ma in tiang ani lawem ni ti lo zot ve bokin jang je chuan thil hi alandan angot ani lo thu chu alo shil nuwa a tho san zuya lingji chu enge mongai to chuak ni om tak hian nui sakin zu chu a in le ngala atuk zing lama chuan an island lama po tourist tang khom hawan lo tambok nen ali dor po alun hle a tho ve le achangin jawmeng chuan a thei angin awa pui bok angkal fang in lama yan mu po ron harin jawmeng a zong zuya a mu mai lo chu mang ang dewin a kol zuya jawmeng chuan chan chin chu lo shil thwa yin yan chuan a chul viawani lo chuan chuak lo tura ron cha in a da zui ve mai ali chuan anin belai lo thlir reng bok nen jawmeng chu pan hna in yan chung chang le anin somna te chu azota jawmeng chuan chan har sa ati hle bok ali ero in anin du ton na chu alo mu thiam hle thunga jawmeng chuan adu ani se chuan engwanga tin reng nge ani ti chu alo zot ve thunga ali chuan anin kara thil thleng chu eng chia nge ti shelo ma se du tak tak lo ni se chu engwangin nge zong tu ra alo kalang ho tu ra voi tam tak anginang ni ti in lo chang thunga jawmeng po angkal fang ina chuan kirin yan chu akawa ma se alo chang mai lo azong kwal zuya a chuang lo ako la in phone lo thei hil box si a laptop a chuan midang nen anin biak na hmu bokin thalak an lak sak vek to thu ve lo ni yan po kongka ron lut ve hlolin jawmeng chu alo pan wata akal na azot zui longchul hmuna akal thu le longchuak tur te angai ven thu soin ma se eng ma chuak tur lo om lawa thlite tur wanga lo ni ali ron lang ve le hlolin anodol siama ron ken saka jawmeng chuan lo pui thwai thwain yan bula chuan anodol ei to a tuya ti berani thu te soin alo fak ve hle bok dokan kilin ali chuan alo swat chwa sak boka jawmeng chuan phur takin ama anga noodle siam thiam ni ve adu thu te chu alo soya ali po chuan nuama lo ti ve hle yanero in longman thei mai a omangem ti in ali chu alo zo thunga service ho ti lo chu sangaman na chaw om thu le ma se an ni po khobo rak nen an ngamarin lo thu te alo shila yan chuan ti tur poi motak company ya anei thu soin aril ro ha hle a king ya na na ron kol zuin an project ya na na boina a om thu le jang je le lingji te boy pui tur an kal thu te ron shilin yan ho hun tur chu a ron zo ta yan chuan ril ru ha mel tak hian ala ho theilo thu le a chan te chu shilin king yan chuan a thu pe kan nga dan te shilin email lama alo thon mai thu a shila yan po in alo en tur thu soin an da zuya ali ne na chuan thlipui re hun tur chu zo tin ali chuan ni khatala o thu le ama ero chu longte chu thli in atle dana zir chawa are nuwa po an chwa chin thu lo changin a dor lama boy bok nen akal san zuya yan chuan ril ru ha mel deuh hian thom na thlak na po an nei lo thu chu a soya jawmeng chuan apui tur thu soin thomno le tur ra akal sak thei thu chu a shila a chuak zui maya dan na man po a omlo ko thlera kal kwalin mi pakhati shirt a thalak print thei hi wa mu in a en kwala moya ti hlom hle yan nen an thala ka phone mi chu a print ve theim ti zo tin dor nei tu pa chuan en sakin a thei thu in a changa phur takin a siam tir zuya yan chuan ina na thopa chuan pon lama thlir deuh renga ro aron sur ta bok nen ma se rewak lawa
Zhao Ming chu arun tlan ho a yan chuan lo pan vatin angai tua hle thlipui te tur nen ni hla poking lowin a chhuar ringo thu lo shilin a thom hnu a hu bok nen in thlak thwai tur a shilin chawkalam chu apan zuya Zhao Ming chuan melin enge ti atum ti chu azot he ho yan chuan thil lum lam ei amamo thu chu alo soya a siam na tur chu alo zong bok Adam lo le pal chuan chulai hmuna omna rem changa na yang ti a hlo wanga ni thu soi tlangin Zhao Ming po anui ta topa a t-shirt lo le sak thu chu shilin le yan chuan pan hnai vutin a thom hnu chu thlak va turin a shil zoka Adam lo hlau hle ti a lang bok Zhao Ming po chuan lai mek takin a shirt le sak chu thei ngil lo tur a shilin a room lama atlan chho zuya yan po chuan nui chunga enin a kor le sak chu a phor zuya an pahnih thalak chuang chu no pangchhia ti viau ma se a hlim pui phian thil ei tura Zhao Ming a run chuk chuan a kor ang che a ha ti a hmu zuya an nui ve ta mai yan thil siam chu ei zuin Zhao Ming chuan tui ti thu soin a fak sak le a yan po chuan ei bel tura shilin ei thwaya mulum vaturin a du thu chu a soi hnu lok chuan che ka run tla a karina thim zuya Zhao Ming chu a phuna saviau bok thlipui thoka in chen nen a ri bur bur renga a benga hup choi choi yan chuan muthwai an mamo thu soin thim thama chuan phone eng hnuaya anin mu thei chawa zana thim hnuaya yan chuan uncle fang room a lua chuan na thokin ala boy hle a thliron tle na sadeu chuan a room tuk ver churon ti chha in khum zone ani bok nen rwalu tir lo tumin atlan thwaya Zhao Ming poron langwatin siam chadanan ngai to zuya eng tin tin ne mo an kel phui thei ta sham ma se enge mo a thlen lepal Zhao Ming chuan hlawin yan chu zak deuh tak chung chuan a room lama mu mai turin asom ta mia Zhao Ming room churon langin yan chuan asama shuk ro sak meka amut don chuan ti ro zel tura shilin do takin a shuk sak Zhao Ming chuan ngai dam di lin lom thu chu a shilpa a yan chuan a chana lo zot wat a thalak ti li kau tu wa apu chung changa le chongkam che tak taka an chong khuma wang khan ngai dam di lin a thalak ho ati bautir wangi ro in lom thu a soya yan chuan lo sha chu makati hle a ma se Zhao Ming chuan kengyan nen anin biak na mu thu lo shilin thalak li kau nu loka a roma a ben wang khan in thiam lo takin ngai damadi le boka anavia wemti in thlashung taka a mai khoi sakatum lai chuan yan chuan asama lo ke sakin Zhao Ming chu a chau chul mai yan chuan wang tak hian ana emti in lo zot ve boka mutan tum laya chegrun tlali awang chuan Zhao Ming chu a hlau hle a yan chuan lo kwa thwain yan oma Zhao Ming chu a beita wangwanga a hnu deuh chuan Zhao Ming chuan chutiang chuan kum kho ata na om mai adu thu soin a changin alaka a tha em a changin sha thiam har sa takani le chin thu te Zhao Ming chuan soin yan masa zo kha angai na zok thu a soya tuna min la ho rengem ti in zo zoi bok yan chuan Zhao Ming a oma kwa betlat pa chuan ama zok chu hwa tur zo ka ni thu soin min ho theyang ti in a shila Zhao Ming ro in a hwat ngai don lo thu in lo chang thung anin kara natna le hwat na omte po a the ngil fau thu soi le in an hun liam ta akir adu zia soi lang tel le in an pani nuna khan kir le achak zia a sha thei reng bok yan chuan chang lawin ala hlawem ti zo tin ako ang chuan mu hil mai turin a shila Zhao Ming chuan an hnyal deuh do na yan ro in a tha phal to tlat law in kwa rialin an mu hil zoi ta bok atu ka Zhao Ming a tho chuan yan chuan phone lo mang mek to a misli puina zara longman tur an nei tur thu lo shilin vo in lama an ho thei thu a soya Zhao Ming po alo bu ngat yan chuan a khongai le deuh nen adu chuan ni rei lo te chung ala om thei thu shilin Zhao Ming chu amit menga de ngal sara alom ti chu alang reng bok chutia hlim taka anti ti lai chuan yan phone churon ri in anin bele zuya abyak zo chuan Zhao Ming chuan tunge lo zo thwain yan chuan damdo in lama changani thu le anu si rong chu pon lam thom shat na anei to thu an ron shil thu le aron har chwa chuan anin kara mangai na le hwat na po thutluk na an siam fel thei to tur thu soin Zhao Ming chuan alo po chatwata ma se ya ne ro in arwala ho a ma chhon dun a thaber ti shilin
Giao Ming nai du lau chuan akal san zui ta ngal. Giao Ming ho tur po ali te nu fa vak mule in lom thu te a shila. Uncle Fang po alo kir man bok si lau nen lau shil sak mai tu ra cha in an lau mi khwal na zong zong a lom thu a soi mol mol ani ber. Ali po chuan anin mule nge be sai tho shilin eng thil po ti se do theile film taka ma chon tu ra fui ve bokin hanjing po in alen huna khopuya alo kal ve le atlo tur thu alo soi ve boka in ngai tak chungin anin thaliam zui naniu lama an let nu chuan jaw kwa ngan lo hmakin motorin anin phur ho suya motoran chuan lai chuan ian phone churun ri in jiang je ani engdang ma soi lo chuan jaw meng chung changa ron zo suya ya nan akal na lam chan china zo po chuan jaw meng chung chang a soi masak lo chuan a soi du der lova a tha thuwa chan nuwa chau an boy na vel chu a shil ta sham an kong pui siam tur chuan khopa khat pal ta nga yin chumia wanga no pangdam lo thu te ani no ka na thok tu te na tho tir thei lo khopin khomi ten an dau dal thu te po ron soin amang an thak ve hle yan chuan company thlen huna in bele tur cha in an da suya jawang hne na chuan company lama shwai ma satura shilin anuwa jawmeng chu damdo in thale mai turin ate zuya jawang chuan dar thalanga changa ron melin kangai sang che aron ti ve hlolai ian mut fu lo lai ni bok nen engia chan lo zot mukin inun hi a ha thlak e mani aron ti a ian chuan ngoi ringa khal mai mai tur a shil mukin a hoi son maka jaw meng po chuan nuam ti lo mel hle company thlen chuan king yan chuan thin rim takin thil thlen dan bok chu alo soi ve le a jang je bezuin na thopo an chan theiri lo thu asaya khomi te chen khasoi an sha ta chuan chulai hmuna chuan company dang an du wanga chutianga khosata an ni thu an ron soya ma se achiangam law yan chuan king yan churang taka marketing department lamakal tur cha in eng company nge chulai hmuna project ve tur zong chuak turin a shila charity foundation lam chenghe yin an da empty shelin o ti in lo chang bok chuta yan chuan thil pahnih thleng theia om thu soin company danga changa lok na atam zok wange mo kho chung lama enge mo athlen wang po ani thei tia shelin charity foundation lama ho tu te an rat po akim changa silva turin ati zuya no pang po an boy pui tur thu asoi bok king yan chhuan nu chuan jang je chu be zui le in a om na lam chu lo ngai ben chang deuh turin a shila rewak lawa king yan po lo let le in company chen khathau chu aron lakhom thei maya yan an en chuan makati in a thin rim hle company lian ni lawin pele sum don na po zaw lo tak tak an ni a company chu ko ran mang ni mai mai na lang bok project kim chang po om lawa yunan project ka an participate ve thei te chu makati zok hle lingje chuan yan churun phone ve bokin thil thlen chana sha chwa to tho soin khomi te chu na sa takin andam lawa chumia ta na poisa anma mowang le ecotourism manga run luta sumno na bulchan chu le lam ho du berani thu soin yan chuan rang taka medical team chaber ber en kol tura an tir thei thu soin khomi te chu jang je nen in rem na lo siam pui turin a cha mol mola anin biak na anti top nu loka charity foundation lama an shwai tu ve deu chu ka le in charity fund chung changa soi puya no pangin an nei thu le chen khat po no pang le ter chak lo ta na da thata om thu soin yan chuan thil man mo thlak tak boy pui ngai om thu shilin kho pakhata an project nei le chulai muna khomi ten dam lo na an nei thu shilin chu chu ngai vena charity foundation manga inrol thwai turin adua an project chungchang chau ngai to lawa khomi te chu en kol dam turin adu thu fya takin a soya alo she thiam hle bok damdo in lama po jawmeng le anu en kol tu doctor le doctor jaw te chu anu room lama lutin doctor le nurse na athom no an thlak sak la ya akut ati che thei thu chu shilin thombeng cheng deu po a shi thei to ti an shila jawmeng chu alom hle a har chuak wat do na nga in a phur hle bok doctor jaw chuan in beng dai tur lo shil vatin doctor pakha zok chuan thlama salama chairman jaw rutna angin a en kol na tur man ra po rampo na changa an lak lu thu te lo shilin a chaber berani thu te asoya jawmeng chuan iana inrol ti a shat chuan makati hle
Dr. Zhao ne na chuan engwanga shilo nge ani ti kal naina zo zuya Dr. Zhao po chuan damdoi ina akir le nuwa a shat ve chau thu lo shilin anu en kol tu ti ma po atel don thu alo soya chuang bung ro man dan te po alo zir to thu te alo soi tel cheu bok